hian kho pakata hian tlangwal me thatak raldo na hi oma voi kha chuan nu nen huan an thawa vani anra min sen tek hi alo oma raldo na chuan moi ti em a ome kula ya kwana tungsingi ya om aldone anu chuan ole zakal te in thatak pakhat hi an thatak pakhat hi a zuk hnuwa ma se tum se te in lo ni lo awangin a kalsan le ta a in dang mu a piang chu a in zela ni ma sela tum si te in chu a lo la ni lo fawa a to pa chuan tum si te in chu a thleng ta a to pa chuan tum si te in chu a thleng ta a tum si chuan chuan a lo ta tak dar khong a thut pa 1 2 3 a to pa chuan tum si te in chu thleng ta a tum si chuan chuan a lo ta tak pa dar khong a thut pa silai lo to chana inge i du le a lo ti a ra do la chuan anu ni na wani an ra sen tek ang me ne me tha le do tum si zong ani thu a shila tum si chuan ke mi du ini chuan ka du le ka pa shil ta che le pan me na chuan tum si du pe ta na dil ta a an lo rem hi a tum si le ral do na chuan ni nei ta a tum si chuan na bung ruwa zong chu ka kenga ral do na te kholam pan chuan an kal ta a te a chuan tum si om na hmong bula chuan phung puinu hian fangra a no kolek ka chara ka thei fangra ron til sau sawa hingle ra tum si i tha chu le ya huwa ama tha e mo ti a moi ti em maya a thai sau china tum si i chuan hingle ra chang chuan in renga tu so tu nge hi lai azutia phung puinu chuan a han hu chuan tum si in tin nge lon the to atia tum si i chuan azang thanin kalon me atia azang tha chuan a han lon don chiam thina alon thei si lo ata thum le dum thina engin nge mo ilo ta jor min ha shite atia ni chuan ati le phung puinu chuan asai sira lon chu tum le ni ma sela a thei chuang lawa a chuan ral do na chu lo ho ta a mong le ra nu pui om chu han ina tum sing kha ang lawa ti em a tum sing i kut te chu aba zum ka sel sul ve ti a phung puinu chuan so ta son ral do na lo ho don ka ti a ta ko na he hi an man soi tun lo mi ka ko non se azum zauta ni hi atia tum sing imi te chu aba tung ta ve ati le a so ta son ral do na lo kal don ka tia ka thir nan se tung zauta ve ka ni hi ati le a ral do na chuan phung puinu chu a chom hong ta a ral do na nu lam hel thatak tum sing hi aron hon do ne an tia an lam huwa khwai maya kalkong te lo phiat faya an puan ten lo pha hloma phung puinu an hu ve le chon e khai phung puinu kalna chong ka puan ka pha ka pha Kudaya bakala alwak jaba tum si kha la chuak tel ta tum si chu the ha ya lo jaba ara du em maya mi te na ra ta chu answer sup china ni ma sela ral do na ba jon ve chu ara sebel pakhat chau ya ba huwa ina a hona ei ka ko ni nyau lo hi atia diti pa azet ta maya ni tim hian ral do na le thu pui nu chu an fe china an fe la na piang hian diti pa the hai chu a zuang kha a an so te lo chung sak hiama rong a bol zo ve le chuan thei hai a chang le a diti pa ni ni ge china ral do na chu a chen ong zong te a zo ta tu man ti tu an si lawa a to pa chuan thu pui nu fe na ni na chang ta a kai lam lo ni chuan tu thingi chu dan fa ngai na chuan le chaka chu ve le ral do na chu a kom ta soya alom em maya tum swing chuan ni tharo the haya ka changni angi atia ma seral do na chuan a tha phal lawa hu puinu fe chu lo honga ral don ko min ma hon ro atia ni chan a hon du lawa hu puinu chuan kong khar chu abo tha a hin ur takin a luta tum swing a bu phei chu a thin ur le zwal sawa ral do na chuan tum swing le phung puinu chu in swal tir don ta a tum swing chu chem siam taka pe a ai lim nu hu pui nu
ชวนหันสันภาษาตุ่มชิงจูเป็นพวกเป็นเอ๋ละบ่ตุ่มชิงชวนอาเจมเชียมตักชวนหันสันเวะผู้ปุยนูจูอาซาถุงจะเดรมาอีชวนตุ่มชิงเลรัลโดน